pasal tha lung laya le lung saya bu som thum pakuana ziak tu Jacob tu alot he mun hi anron pan ngai poka chuti huna chun ral ka pangai po hi alo thok chuak ve to anga ti chuan kan nama saber chu kan lo thok to do na ni thang chora le sailia na te ma chon tur chuan heng thil te hi kan ti ma sak ngai anga ya ni atita lunglaya po chunui taru ruin hetiang zong hian kalau ngai tu chin hau hlene chuti rualin alaka kan rin na kan ngat ngamani ti kan hriat ti rangai do na ni atia lungsaya po chuan chu kalau ngai tu ameka hetiani ta ka chuan chalku nga hi kan zinga anau pangbera ani hi hruai chuati rila thaizol kan bi thak tir donam ni thaizol hi chimchong zonga anpanani chuan ni thabak ankal karinglo ka hre sual hle ni lo chuan thaizol lalle ral ka pahian inzom na thuk tak an nei ani ngur pui kha ila hrianga pasal tha thanse nen in nei turan ni lain thanse la I that ta sia khami hnulama khan chalku nga te hian thaizol an bi tha chuta chuan hei hi an hre chuak ta ni lal sailiana hian afanu nei turin ral ka pa hi thurom apea ral ka pa hian alo hnar thung lal sailiana hian ral ka pale thang chora te pahni inkara buaina chuak ti hria in remchang alo zong ve ta chia thang chora hre chiang bertu ni angai chu ral ka pa nia lamtanga asiam thei ani nga chuan dung tlang chu akuta anom to mai don ani achia khuani in lalmang luaya ro hlu omna chin po thamuang takin anzong thei tonga antan chuan ral kapa makpa atana siam hi ti makmo anita chia bok ral kapa hi ilamlo mai theya ke chuan ka hmutoa tlangwal lian thatak le pian thiam takania san lama po in chen vel via vin karing me chadu zong tak hian a mel tela chu apa rap le tangala ngur pui po hian anhar hau lovang ti ka ria chalku nga soi manga ral ka pa po hian avoi khan muna adu ve hle ani ome engen chanchin zelero sheri lo maila anin kar hian chiat lam a in that lam apan zel ti ka ria hetiang zelani chuan keini tan tak po kan hleu chua zo lo tur luya kan zuang thla tina ni thei tlata kan bi thak le zet an ngai ani atia lunglaya chuan ral ka pahan thale chu nuam ti lo na tak anei towa ngur pui pasal turangai thanseya atha sak towa ral ka pahan tha sak le chu a hre ril ru hle chumi jana chuan engma anti talem lova lunglaya po tap chaka lai niang in an thudunin hun kal to te chu an soi du na lunglaya po chuan lai niang i chu atha hlel ve hle towa chuti rualin lai niang hi hian aza omna alavong him vele tlata lunglaya hian han be sei ve de uthin ma sela ahuna in thiar filim hun a hre em ema hei tak hi lunglaya point adu zualna ani mai thei khovar nuwa an fei cheto te chu en fel zung zungin thom that thei chin chu an thom tha chuti rualin achia ero adang siam bel vele main nileng chuan hunan manga lunglaya le lai niang ite ero ina chuan an om nileng ani deuh maya thanjinga po kel cholanen chuan in kop deuh chotin kel cholanen chuan fen siam duna thanjinga po chuan chutianga fei han siam chu alati ngai lo ani awangin makatiril ru hlea ral rama ero atangkai hle don ani ti a hremaya tin a han kho chin nuwa po a fei chu alo hriat thin to a in a kho adik zo kan iti a hre thiam maya a kho nat lo ang a in fei chu a thlok na dai zo ke moti mai tur hi ala ni le ta ngala midang dang te po chuan an kianga hun rei tak alo om to emoti mai turin an betha hloma tiang hola du lo awang ero chuan labai sui suin an zinga chuan nuama ti thuaya chuti rualin in thiam lo na chuan a khate moti mai turani lungsaya ero aman mo te chiam lova ni thum dang han nga khomuang le ri in
thanzi nga that deuh hun an ngai chang ani fei khan aru a khoi lo hlava chu awan nei pui kan ti don nge a hliam po adam chak ta phiena tor chel tak aloni na chulangin midang mu lai chuan bai hau lova han kal lui velin midang mu lova ero abai ru zau thu zana niya thanzi nga chu lungsaya te in lama chuan ko ani ta zandanga an in mu khom lem lova he zana hi chuan ralan rel don ti hriat takin salna kale midang dang te po chu an tel vea nang suan point dulian trong athiam ve hle to ni an kim ta thap nuwa lungsaya chuan zanin chu thu poimo soi ho tur kan neya tin hei hi kan ma hun in nga na tur ani to dona a poimo ti pialamani ti in lo sha don nia thai zo lam hi voi duai lo kan be towa chuti rualin kan be sei a in an lo lian dai maya an tangwalte enge moza an ladam ti kasia khuapo tun ma zong ai khan alian emoti mai turin khodanga tangin pem lut antama chu wangin an ni hi kan bi fi ma sakan ngai don ani chumi na thok tur chuan chalku ngale thanzi nga hi chuak tamai sela ka duni atia thanzi nga po chu ameng bial de ko ka chalna ka chuan ati chi donem ni lo ti thuain thanzi nga ber kher chu alaring zo lovani ti po achiang hle mai lungsaya thung chuan in zona kha ti hian ka han chang mayang cheu heila kan tlem to ema pasal tha huai sen tak kan mamoni thanzi nga hian ton hria tanga salku nga hi a hruai chuak don ani thanzi nga point ila karin na kan nga ngam na hi minti chiat sak lola engkimiti ma in inun na la thei din muna tun thleng hian kan la ding ti hriala hun tha pele tu chahi min phatsan lo sham ka be sei ralveng anin da empty in fianga lal sailiana omna dik tak vashiat in tumbok turani chumi hnuwa rang takin in lo kir le anga roshan kan rel thung to atia lunglaya po chuan nia in thai chuan in man mo deuh mai don nia in thang bo chungin keini lampo kan lo in buat sayanga dungtlang kan lo va bi thavele thung bungzol po an la om cheu maya bungzol lampo nang suan te hian lo va bi thave sela athat karing kho chunga ero kan lal lungsai le pasal tha chalna ka tele tlangwal then khat an la om dona midang zongero kan chuak vek dona thade chhoto mai dona chumi ma nge chuan he hmuna hian kan kir le vek turani atia lungsaya po chuan lo tui ni in salna kale nang suanero in melton zau zavin anlunga oi chi lo ti po achiang reng mai lungsaya le lunglaya te pani la chuan vai belan pakutal tala engma ngai sak om lo mel hi an puto ma zokani khovar nuwa chalkunga te pani po chuan chuak ta chalkunga hian lunglaya hi a hrachiang ema thanzi nga hi engti kong mai nan ring don lo ti a hrachianga chu wangin ama chu thanzi nga kianga kal turin athang chuak ti a hrathiam maya chalkunga hi anzi nga chuna nau pang bera azuana zanga tlangwal chuak or ti tur chu ani ve towa a huai sena thiam chele ka jai hoi bere moti turania poimo berzok chu anzi nga hi chuan ramchin hre berani hial to mai thei lunglaya hian atir chuak na sa khotin mai hi lu lo na mun anei meu to lovani chalkunga chu tong tam lem lo thanzi nga nan chuan chuak ta ngalin thanzi nga po chu ain ngai tu buai ve hlea nun thar pele tu chuti maya han phatsan le po chu dikina hre thei si lo kong le lama ero a mei che mangai a chan kum khua to don ti ain hre boxi uile pap thinin chalkunga chuan engki ma hre thiama nima sela hre thiam lo ang tak chuan pasal tha soliti chuan kan chol zel mai don nia nangni thang chua pasal tha te hi chu in ngai san om ngot mai in tortare nga chel maya ilaka hian en ton tur kanga hle mai ti ina han fak vei luama
than zinga chuan chalkunga chu han thlek deuh he ho in chu tlangwal chu ala upalo ti a hre chiang na samai si chumi omzia chulung saya hian aring min mi atina ni thei ring hlel ni sela chuan chalna ka nge mai kha atir chuakin a ringa ani nan hian hun masalama anlo in tong to a hnelo ti pialamani kha tundin huna ero chalkunga tlangwal tuai tir chu a hruai chua turin an kaltir ve ni maya ngaya chalkunga la chu tol thlu ka ching em maya alen ang ain athem tlo emoti mai tur hini ina hrele ta ngala noi puile hak thinin chalkunga chu miril ruchia ani thailo ti a hre thiam mai reilova thanjinga chuan fiam zui ve ta borin chalkunga po anui ve mai zela chalkunga te hnung dewa hian poi tlangwal pakhat ha a hre ve lo emo anti mai thin lon linga chuan a zui ruwa hi chalkunga ruwa manna pakhat ani thanjinga na hriat lo nan le arin hlel lo nan hlon linga hi an hnung deuh fe atanga lo chuak turin a hrila an hnu mu phazelin aron kalve ani chutian kalve zel ta ka chuan ni po chu herliam vele in thaizol ram chung chu an lu ta chuti rualin kho chung an lu thuk tak zela nu an mutanuala thanjinga chuan thil dik tok lo kho chunga chuan a omani a ring thiam maya chalkunga po chuan a hre chiang hlea chuti rualin engma asoi chuak du lem lo thum kot chuan thlen phei ma devin ralveng an om nge ti an hmuwa chuti rualin chung ralveng ta chu amingin an om ve chawani ti an hmuthiam ta boka thanjinga ngai tuana abuai tanak mai an hmu kha som bor vel lai ania chutiang angzana an huthar tak an hmu ni chuan lo sul ho an ni thailo ti a chianga thaizol hi tu inemo bi thak an tumani thei nima sela ralven buk pialama po chuan hnu chu hmu tur ala om ta thova khuwa hnongin atiaka nutela chu hlade uhleka tang po in vanvara alang chianga ralveng te chuan an hrenge in aring si mel malam an nilo mai thei bok ti ngai dan anei tel boka chalkunga chuan ruaman nei neyam ti na han zota thanjinga chuan neye ti hian pa ngai takin khochung kan lut ve mayang chu min hre chianga tu main mel ma kan ni to ti an hre hau lowang min lo zuiro atia chalkunga chuan keipo min hre chiang to khop chuan karing thaizol hi voi enge moza chu kalo lut chuak to min hre to kan om karing tlatani atia thanjinga chuan chalkunga hruailu chu afin thak jok don ti hre thiamin melin ang tak te hi chu kan omani lom ni kanau te zinga mi ini thu ka soi chuan tu mai nan ring hlel hau lovang che atia ralven buk chu pan phein thanjinga chuan khala invamuang si vemo ralan nai lo ani che kang chumo atia tlangwal te chuan thanjinga an han mu chiang chu za taka lo chonin he khai pasal tha thanjinga la ni reng chuan ni tun nai tak chu kan ral muang ang reng khopasin ngoite lal ral ka pa farnu te po an lo zin tak kha lal in an lut vel mek ta veang ti in alo chon le thuaya thanjinga po anula ming an han soi chuata ka chuan a phur ta hlea mel chu chalkunga chuan alo chiar thiam man tlat engemo ruam manna anei ve ngai angai ti asia nima selangoi renga zuilu ve phot mai chu akong mangjok ti achu thiam ve thova anin zuilu ta ni khochungan lu hnuwa chalkunga chuan kan fim khur hle ni lo chuan apoi thui hle thei don ani atia thanjinga chuan lal sailiana omna chin kha hriat an du ber ani lom ni he thila hi chuan kalo tiam to angin ka hlo cham hau lovang atia lalin po chu kai zui thuain lal sailiana po chu alo om ngeya lal fanu ngur pui po chu lo om ve ngei bokin chalkunga ahan mu chu aphude uzuka thilenge mo thengle ngei don ti po achu thiam mai lunglaya hi athei ngil me lova ammangai masa kha ani miau maya pui hi a hrengai lo ti la kan soi sual om love
chalku nga ero thim deuh lai chu chu thuain thanzinga po chuan chu a hre thiam ve thowa in bezui luamin ralka pa farnu po chuan an pasal tha alolan ta ka ero athla amuang zuala thanzinga chuan he hmuna nge lo tin tum kan lal chuan engwang chuan mo he hmuna hian alo kaltir che tina han zota ralka pa farnu lian zami chuan ka u palai te kalo zui chu ka ni hi lal fanu ngur puinen anin kar hi ka u chuan chin fel thua ya duni atia chuta ero thilkal phung chu an lo soito thina ni awangin a hre thiama thanzinga chuan lal sailiana hian om lo ati em lovanga lailung lama chuan engtika nge kalitum ti hi ka hre duni lal ral ka pan hei hi lo zo tur chen min sila a hre du hle ni karing atia lal sailiana chuan nie he thil hi kan sin fel thu anga ani heila afarnu meu aron tir ta chunia hetiani chuan nak tiplama hi chuan lailung hi kan pan ve to mai donem ni kalo ti deu atia thanzinga chuan omzenei takhian chalku nga chu amel ta zawa sailiana chuan chalku nga chu ahmu to nge ya tunge ni ti po a hre chiang hle ni ma sela thanzinga chuan ruwa manna anei nge yang ti ringin engma hrelo ang chuan a om thung heti mek lai hian lungsaya te ero an ina chuan thu khom vele in lungsaya chuan salku nga te po tuna chuan an tumram an thleng to nge in karing thanzinga hi an voi khat hmuna ani don lova thamuang takin khochung an lut ngai don ti ka chiang thanzinga hian kan omna hmun hi an tlangwal te a hril nge in karing bok keini hi min tha mang vek an tum don ani atia chalna ka chuan chuti si engwang chuan mo ani ber kher chui tir chu ti na lo zota alunga oi chi alo ti po arola chuan a hriat thei lungsaya chuan kan omna hmun hi hril nge sela ka duni an rin dana kanaw le pasal tha nang suan hi dungtlang le bung zol bi thaturin an chuak nge ya kan tlangwal tam jok po an chet chu aring nge don ani keini unaw chi hi lalmung luaya ro hlu omna chin hria kan ni ti an in hria kan unaw kan in then sang ani ti an hriat chuan an phur hle dona kan saklo lai takhi min be an tum hun tur chu ani pok atia nang suan chuan lo pot chat vele in chuti ani chuan he hmun chu an lo pan ngai don ti a chiang ta hle mai atia lungsaya chuan ni che kele chalna ka tlangwal then khatte kan om nge an ring don ti na ni chuti ani chuan an tia salna ka chuan nui vur chungin ani anu kan lo lam bun don ti na ani mai lom ni atia lungsaya po chuan ni che tun trum chural ka pa hian midang aron tir chu karing lo ama nge local karing ani atia lunglaya chuan chu wang tak chuan nak tuk lama hi chuan melma lo lam bun na mun tur kan lo buat sai ngai don ani thangpo kan lo buai pui le ning chu abik takin fei kan mamo tam hle dona mi pakhatin som tal chu kan kol theu tur ani tun trum chu hlo cham hlau takin an local ngai don ti ka sia thanzinga po rin om ang takalan tumin alo kir le mai thei ni ma sela ama thanga nge kan ok don ani an lo kir le me chuan tuma an mu to hau lovang atita thai zol lama ero lal sailiana le thanzinga chu zan laya in hufalin chalku nga hian thanzinga hi abi thave renga zupui rui anga langin veng thlang nu thloi ina chatthla angina ommeka ni ma sela lal mual sira thanzinga te chu abi thareng to thu thanzinga chuan ani hi ihria chian viu karing nang ma lo man to tu ngai khania engwanga lo hruai nge kani ti minzo tani chuan an kuta kan omani ti i hrathiamin karing bok chuti rualin an ni hian kanun namin pekir le ani pera ka hiam te po min an kol sak tu ber chu an ni hian ni le an la ka hian battam tak ka nei ani ti min hriat sak masala ka duni atia sailiana chuan in lal chu phatsani tumamo ti na zota thanzinga chuan nilove tulaka ma bat nei ka du lo thu ka soi mai ani tuna hian lunglaya zok hi dungtlang bi thaturin
an tlangwal enge mosa a hruai chuak dawna pasal tha nang suan po in bung zol abi thavele enge mosa a hruai chuak karing anom na hmuna ero lungsa ele chalna ka anom ngai dawna an tamlo khopang hei hi kan lal ka hriat tir thuai anga yani an chua bohlanin lungsa ya chu lo vaman sela anun na ero an la turani lo hei hi an la ka kabatani tu mainan khoi turani lo atia sailiana chuan in lal chuan a pompui ngut chenge mo eng po ni sela thangani mai lovang mo atia thanjinga chuan heila anjinga nau pangber nen min lo tir chuak chuan i phot maya ti turdang an nei wang po ani mai thei tin ke hi thai zola chuan rin hlel kai hau lova kho chung lut thei kani ti lungsa ya hian a hre chianga ka phat sanarin hi karing chialo min ring tavia ve phei chu ka ti ran lova amirin na hi ti chiat po ka du lem lo tun ba khi chu ka puile to kher lovang cheu hetiang renga min ringa an rin na kala ka ngat ngam hi kala tong ngai lo an kianga om khanu ama ka zalen ni main ka in sia an vai mai khan thian tha angin min ela lalle tlangwal satlia po kan dang lamte chiamin ka helo lalung sa ya hi an that turani lo an man theina ne ro ka thei top ka chuang an man nuwa lian zami hi nupuya ka na yanga lungsa ya po ka hruai chuak le atul tak le khodanga kan pem to anga ti nia atia sailiana po chuan ka hre thiam khop mai che eng po ni sela ka tlangwal ngal chak ber hna thu kan thlen tir thuai angai don ani chu nak tiplama ke ni po in lailung chu kan panang lungsa ya ber kan kuta aom chuan atok viu mai chuti rualin kan dom na lama kut kan thlang nge angai don ti i hre don nia chuti mai chuan ro om na soi karing lo atia thanjinga chuan anun nain lak sakani chuan ke himin ma chhona ngai tinani phut mai nungdamin siamula ram tuile lovin in suatura ni heklo du than tur danga nei lo to pa chuan asoi chuak em atia salkunga po churang taka kir le thuain kot chuala mapana lon linga alo thleng nai to in aring bok ralven buk om nalam chu pan pheile in ralveng te po chu anwai mai chuan an lo mu hnar se khloma mero an lo latimit chi alo ni inala salkunga po chu film khur taka phei ve selin ralveng te pel hnu dewa lon linga chu alo fai fu rata pan phei thuain salkunga chuan china hril ta zunga atlang kom nan lailung lama chuan ka zui phei ve don nge kala chiang chialo tlangwal enge moza an lo chuang ai karing naktuk lama hi chuan lailung lama palai an tir chua karinga hlani lova an thleng thuayang chu wangin lo in pei thuai ro se lo chaman tum don lova an lo thok chuak khukin karing atia lon tlinga po chu chuak zui vele ngalin akir ta ngalani salkunga po chatla ang chen nu thloi in lambok chu apan vele a zingkar ma taka thanjinga chuan salkunga chu alariak nge yam ti fiatumin nu thloi in lam chu pana enu thloi hi ama chawina om ti khalo hreta ila engwanga thloi nge ani ti ero kan soilo thunga thanjinga chuan chu nu thloi chu ko fal thuain in riak pa hi zana chuakem ti na zon ngal zata chu nu thloi po chu lo nui hak hakin te nang anar beng cheng lutuka kamu hil mai thei lo hial zo kasin lo ti ve bokin salkunga chuan alo shreveka ni ma sela lamunhar ku kin lema chang thiam ve hle mai thanjinga chuan salkunga chu vakai harin thiana thote khai ni zan lam chu ilem na sa ve dewani mo atia salkunga chuan alu chu dom wangin min sha thiam te khai hetiang hun hi kan nei khat ve emani atimaya thanjinga po chuan a sha thiam hle naktuk lama hian lailung pan ve tamaila poi tiangem ti na zota salkunga chuan I thu ni ni ma sela kan kirle thu ngai ti chu hriat kha lal sailiana chin su I sha thei toem atia thanjinga chuan naktuk lama lailunga pandon
lo ti vele in chalkunga chuan kan lal kan hril thuai angai don ani chu tunga kan hril tir ta kang atia thanjinga chuan dot var lo soi thuain ka mel hriat pakhat katir chuak to tuna chuan engki ma thavek to in lal laka kabat po katlak thuayang ti in chalkunga chu chua san le taria lailung lama tlangwal chu tir chuak ngalin ni or hun amang chautia lailung chu athleng ta der bok lailung a thlen nuwa ral ka pa chu chin a hril ta ngal veka ral ka pa po chu nui ta vurin kan heti ta ka chuan an chen na mun chu kan pan ngai turani tun thum chu keima ngai ka chuakang atita ral ka pa hian khon bol thar arwat le veka khon bol pakhat chuan lalpa ati chi donam ni pasal tha thanjinga po alo kir thuain covering ve atia thaizol tlangwal chuan lalpa ifarnu te chu kan lal sailian angein aron thla don ani ome ani point lailung hiron panvet atumti asoya in lo ngak zok mai donem ni lo ti ve thuain ral ka pathung chuan local rose buena omem ni lungsaya hi mi fing takani ti kasia engtin tinemo apu dule thina tuna kan cha chuak thuai ni lo chuan khatlangwal chalkunga inti khan engtin tinemo alo vashil le vekang chu atia thaizol tlangwal chuan nilove a she hau lovang hi chu ka chiang ani khovar tika kalo chuang ngala kalo chuak ti hi tu ma in min man lo atia aral ka pachuan chu po chu ni sela coloring chuang lo lungsaya hi fin khal tur chuan kan nga khotlai to tur ani lo voi khat ka ti sual to ka ti sual non to lovang alo bi bole manani chuan apoi thui hle don ani ti in tlang au nena katlangwal te khasom nga vel za chu hruai chu katum dona nilo an vain lo in perose naktu ka khuwa kan chua san ngal turani vain lama lo in buat sai sela thang atia tlangau po chu ache chuak zui ta ngal bok heti mek lai hian hlon linga poin an chen na mun chu thleng vele to in chin eng ki ma hril chong ta veka lunglai ate hian thangle eng ilo lo pe fel vek to in che thut thei turin an lo in pe vek to an tha azaru zek to zo kani kan soi fo to angin tuna an ommek na hi phaizol phul munania e mun paltlang tur hian kham khokrok tak paltlang angaya he mun hi a om ti po mitam zok chuan an ring thiam kher lawang lungsaya chuan kan thanjinga chuan pasal tha ni omzia then khat chu von him sha mala du ve thoni don chu engpo ni sela man ruwa kan mangani ti a hriat thuna amit meng ka mu chak hle mai tina nui haka lunglaya chuan eng ti ti alo zui nge mai ni le tin hlon manga chu a han en wanga lungsaya po chuan ana changi hle mai heti chuan an lo chu hun tur kan chu thei to ti na ania kan lo in buat sayanga ani chu atia lunglaya chuan zana ilo kirle ti na nia atuk lama jingkar mataka antlangwal tir chu atur po chu achuak tur anga ila lailung hi kong hnai zo ka tangin apan karing boka ni bak amang lovang tlangwal ngal chak an tir ngei karinga heti ani chuan he mun ilo thlen hun chu tin naktip zan lama hi chuan minron lu chu man to nge in karing ral ka pa hian voi khat chu ka u hi aman trepa van nei thak takin in tlan se man ta ram khania ti sual no na tum don lo nakti pa hi chuan an lo lang to nge ya atia lungsaya po chuan ni e adikani heti kan ni ta ka hi chuan hlo cham tum lo valo thok chuak tur an ni angin an ron thok chuak khuk poinarin om chuero kan du ber zok khania ke tak chuan lal sailian aten lailung an thlen hun tur kalongai chang ma zoka kan heti ta ka chuan ral ka paten lailung an chu san nu ni khataliam meu chuan lailung an lut vele chi don tinania ani hi chuan ral ka pate chin an lo ngai chang thunga kenin he muna kan ti tur kan zo nu in lailung azan la in kan pan ngal turani
Sailia na hi khoya ma atal chuak to tur ani lo. Tu point kan muani chuan tha ngal mi tur. Than zinga po hun tha kan pe ya. Kan that mak tong atia. Salna kale lunglaya chu chuak zui le in. An thang te chu an han en fi azung zunga. Leilai khuarin an nuai lama ero mau zum tak tak an thiet fura. Chu mun chu an thlenga ni chuan enge moza chu khur chunga chuan an tlalut ngai don ti po chiang hle. Lunglaya chuan angai tu na sengin chu mun an orlu dan kong chu adap me kani. Huna liama ni khat dang po chu karlova herliam vele in. Lunglaya te po chu zanri a faisa. An chua huna an eitur eng ilo chu pei felsa vekin mun khata chuan an da. Chulaya chuan lai niangi chu alo omri don ani. Lai niangi chia hi mei che om chuna ni ti kha lo heta ila. An chen na mun chu kiltina an hual chuak veka. Chuti rualin chu mun omna tlak lam zol zau de ulaya chuan thang chu siamin khur chu an lai ta khania. Pon lama ero khura om don ani ti reng hriat ani lo. Chu khur chunga chuan tam tak norliam an tum ta chia bokani. Ralka patepo chuan lungsaya te om nalam chu panta zelin. Lunglaya ero kho chunga chuan mi an om ngai ani ti rin thei turin me chom nungzui mola. Aman mo vele. Azo nuwa rang takin chulai mun chu kongdanga tangin achua santani. Ralka patepo chu an chau ve ta hleti hriat takin an thozui loya. Ani hian an tlangwal zarual te me chu hruai chuakin pasal tha huai sen tak lo ni to thin ania. Lal ani na ala reilova. Chuti rualin dan naranin valu pa chuan ral a han rel zunga. Ralka papo chuan lo tui ni vele bokin. Valu pa chuan heila. Konga chle maya. Kan chol khomuang zau donem niang. Kan pia mai so an soi na munani toa. Tuemo kan bi thak tir masazet donem niang. Man mo te zong anin chui pal thin an ti kha. Atia. Ralka pathung chuan. Man mo te chu in chui ba pal chang nei ma sela. Tho chuale na tur hun an nei man thova. Muang chang jok te tan chuan phak ngai na aom ta chuang lo fo thin. Kan chol khomuan chuan kan zoi chemai mai to zoka. Eng po ni sela. Lo va bi fia turero kan in tir chu an ngai ani. Atia. Tlangwal pakhat chu tir chuak zuin reilova alo kir lea. Lalpa. Kan pia mai so nito. Duai chuan kan nai ma em o katideu. Atia. Ralka pa chuan. Ani le mengan la om melem. Alo tia. Tlangwal chuan an omani mel. Zol zau de ulaya in lian bera chunga son mei eng mutura la om. Atia. Ralka pa chuan. An vameng rei vemo. Relan ne aningat mai. Apoy mo to om silova. Tinanui haka. Anom dan zong lunglaya te hian an muvek to tire anin shehau lo. Lunglaya te tak hichuan nga an neya. An chen na mun an lu hun an ngai changani. Ralka pa chuan khaile. Kan chet chua hun ta. Tamanom don lova. Somni khat bak anom karing lo. Ti hian muang changin an om na mun so kan lu tanga. Sil hlum tham bak anom lovang. Lungsaya ero kun ngor po in khoi tura ni lo. Ani kha ro lu om na chin hretu om chun ani to mai theya. Ani hi kan manani chuan anaw lunglaya po mantluk kan ni mai. Chet suala thiang lo. Atia. Lunglaya te hi an va in za chu an tling lovinarin om. Salna ka pasal tha te ho hi an va in som nga rual vel zetan nia. Lungsaya hi an tlangwal som thum rual zet tur te chu. Mun sang atangin asuai luti kan siat to bokha. An tlem chelo hleti ralka pate hian an shekherin arin omlo. Lailunga tlangwal tlem te bak anom to lofa. Thapui tho alo fe chuak an ni tia chiang hle ome. Huna liam le sheta. Ralka pate po chumuang chang alu thuk zelin. Lungsaya te in chu an hual de ubika. In dang chu bi fia ve bokin tuma anom lo tian shet sianga.
mei eng an hmuna chuan an om an ring ani lunglaya te po chuan nai ve zelin ralka pa chuan ring takhian lungsai tlan chuan atun hmunin nei tolo tuna hian thatakin lo in pero a han ti ta in chu an hual ne hle bok ni ma sela eng thom ma hriat tur om lo atong chuak le tur chia chu an om khom na lama chuan fei chu asur hian aron sure moti mai tur hian ita ralka pa ero rang taka in chunga tlan lut ngalin tuma an om lo ti a chiang hle on lama ero tlangwal te na tur tre thom chu hriat tur a om chun zoma ralka pa chuan in chunga hian lo lut thuai ro han ti ve bok ma sela in ngai tu a fim thuain ni lo tlan khom deuh ro min huale theitlat mai ti in ama po chu fei an ron kho chuak to lo ti a hriat nuwa atlan chuak vele ta an tlangwal tam jok ta chu an lo tlu der to ti a mu thiam mai thin rim takin min lo le chana ni hi he mun hi chu a san thuai ro a han ti ve boka lunglaya te chuan fei chu han kho chuak le in fu amual mual po an neya ni ma sela tlan sia han kho fu chu ti na mai alo ni bik lo lunglaya chuan khaile om jenei takini don ang umia atia kiltin deuh tho atang chuan thom chu lo chua zom zatin an khursiam lama chuan an phei ta zela ralka pa chu han ding tatin asir velam chu koka solama son tlan thuero ti in mun fai deuh lai chu an pan ta ngala ama ero an lo chang pal thei ti in hria in ma hruai du lo ni ma selan ron zue ni ti ero a hre ve thova fim khur takin anaw te hnung dewa chuan atlan ve ni chuta le malama kalte chu khura chuan an du reng wang ni hau lovin an zuang thata supa tre zui rongin ka po chon man lovat hi an om nual lain tren khatero an malpui an dar an dul zon vela mau zuma chuan an zuk in soa liam tuar chu atam zo kan ni hial ome ralka pale tlangwal panga vel chia chu reilova an ding thei towa lunglaya te chuan hual hnai zelin an in din sil theita ralka pa chuan nangni ho hian min bumani han ti thlarokin lungsaya chu lo pen chuaka ralka pa mo nang hlawa tlan chetura min lo ring ani chuan iti sual hle ni nang le isangoi zon pui zong hi kan that vek don chu atia ralka pathung chuan mi pa ta kamin ma chon tur inom chuan loading chuak ro atia lunglaya chu pen chuak ngalin ani le o than se a that tu ngai mai hi kalo pen chuak e ti le nai chila ruala ralka pa po chu achem mangalo in dangin lunglaya chem chu alo la lewa ni ma sela lunglaya chuan a pho in ralka padul thuar tak mai chu atai thler ta hlok mai lunglaya bok chuan a bo chil ngala ralka pa po chuan a chem chu lunglaya ngong zona alo vai fuwa lunglaya tak po a che sual man te hle tun ma angin a che tarang tok to lo emo a in ti hiala ralka pa chu a che rang thokhat hle ti le a hliam chu a hrelo emo ti mai tur hi anito ti a hria rang taka kun hniamin ralka pa chu apel zui fuwa ama zok tak po chu khur chunga chuan atlalut te hle chalna ka te ho chu lo e dualin ralka pa chuan lunglaya chu abo phei thuaya lunglaya po chuan a pho chu lo lek kangin ralka pa chem vai chu chu alo tanga a chema vai chuak ve ngal zat bok ralka pa po a hliam torawang chuan atol hnung lo thei talova lunglaya chuan bo chun zom molin a chema vai chuak ol lova a pho chu pai thlain chem pani a hum ta zoka chuta le a chem pani a han vai chuak ta tak chu reilova ralka pa chuan kutanei tare renglo a ban pani chu lunglaya chuan alo tan sakman der to zok hialo ni lunglaya ma chuan thing nokin idu chu han len chuak ta che atia lunglaya po chuan ni mai e ti le ralka palu chu avai per ta nola chuta tlangwal ladam te po chu that fai vekin liam tuar te po chu fei chuan an kho zui mola
tuma reng dam chuak anom talo lungsaya chuan kan seta fu hle mai in siam ula lailung kan lakir le to done ti in ama chu pen chuaka atang ta hal bok lai hniangi omna lama chuan pheile in lai hniangi po in lunglaya a han mu chu alim hle mai lungchim taka han in kuana hun anilo ti an hra chiang ve ve a chuti rualin an chak dun hle ti ero phat rual anilo lungsaya chuan kan thei chin tok kalila zan kan riak to mai don nia atia heti mek lai hian lal sailian ate po chuan lai lung chu thleng fel to in ngurpui po lal sailian a hian a hruai chuak ve ni ngurpui hian ral ka pa hi amu to apa salatan apan athan sakani ti a hra chiang hle apa hnial tumna anei bik chialova chuti rualin aril ruwa ero lunglaya athi tak tak theilova voi khat chau tal han mu le chu achak ru ve hle ani lalina lal sailian ate chu thut bial deuh lain thanjinga le chalkunga te pani po chu an thutel ve rana kon bol te po chu om ve bokin lalngur ki matenu pa po chu an du lo chung ko an ni ve boka ani nu pa hi lailunga hian an la om ve tarenga ralka patak hi chuan an ni nu pa hi angai thu tak em lova chuti rualin lalbu zem an zen ve arem to lova upatalama lalngur ki mahi lo sang sanga fe ve thinin thansangi ero afate an thi to nianga in she omati ve hlea ngur ki mane na an fate ero an la te deva upa berero an din munin azir ngang lova apa ngur ki marwal hian lo sang sanga an fe ve thina an ei khop ngor hi an ne ani deuh maya lalngur ki ma ero a mei che mangai ber nupuya anei mieu maya engma chu hre om ti na anei ngai lem lo lal sailian a chuan ngur kim hetianun man hi izak mi anange ti in a han chua chala ngur ki mala chu nui hak hakin akum phul ovin alang upale zual zok to ti po achiang reng mai ngur ki ma chuan eng aya chuan mo lalni to lo maila hlim takin chung ku kan khosa heba kom don chuang em ni atia lal sailian a chunui ve ta hak hakin tho khat lai kha chuan nang nen hian tum thu mun kan nei thin ni khan ka hria tuna ero idang lam ta hle ni ke chuan khi tlang chip khi kalon chuwa ma zong chu be katuma ka hlo cham don ani point poi katilo ka hlo cham hek lawang mun sheom tak taka kalo om to kalo hlo cham to ni ma sela tuna kan din mun a tha to hlea ka du thu samram chu ka chuang chuak tre to sin nangang hian lo be dong ve ta ni ila chuan tun din mun hi kalua le hau lawang atia ngur ki ma chuan khuanu hian bok khupin min thlir reng thin ti hriala chuan heng thil hi itingai hau lawang atia lal sailian a chuan khuanu te chu atam zok lama atang mai thin ani lom ni eng po ni sela lal ral ka pa alo kir le huna chuan dung tlang chu kan run thei to dona lalmung lo ero kan la kir huna ngat phei chuan lu seilal piang to kalaro pui berdon ani dam thlen ngai ilo tum don nia atia amusit thiam hle takna ngur ki ma chuan enga angai du hau lo thum lungsaya te point lai lung chu an hnai ve to hlea an mani sa kuak le an du thlan na hmuna ngei lal sailiana alo lut le ta ti an hriatin an lom ril ru hlea lunglaya chuan an unau chawin an hriat kong ruk lam chu apan puya chu kong chu a omani ti ral ka pate ho mai ni lo khomi puita tak ngial po hian an hrelo ti la kan soi sual kherina rin om lo kho chung chu muang chang a hnai phei zelin mei cheran chilova mei cher tel lova che thi an thiam to zo ke mati mai tur hiani an mani khuwa nge chutia an han cheta mai chu hriat thiam a har du hle inarin om ni ma selan hun tonin azir tamiu silova tun din mun hi an thlen pha ta ni hi lungsaya chuan khaile elaya hiani chol khomuang lok te ang khai ti in thun mun chu an han rem le te te a
tu main vaibel an buai puilo an thil ti tura chuan an ngai tuana an seng tlang ani ti po a chiang ren mai lungsaya hian an tlangwal te hi a hrual dang dai hle maya omzenei takaral be thin ni ma sela an thile dam inkara hian ain rol du meu lova an fin na mange ya thutlung na an siam angai huna ombok thin lungsaya chuan lal ina lal sailiana a omdona mi puite hi chu kuthak an ngai karing chialo tlangwal min lo beilet an omani ero chuan an vain kan that vek turani leng len ar akhuan na reita deva leng hon are ro ala khuang ri lo mai thei lal ina an om ngai po ringila khorun tur kan ni lofa lal sailiana that tura kal kan nia tu main ruam man na dang lo nei lo turani ti hian lal in kan pananga lal sailiana hi hun tha pe ka ngai lo ti khachiang takin in lo shadon nia atia hati mek lai hian than sangi angoi ve mai thei ta tlat lo chuti ma apasal sailianan ahan musit tamai chu athiam lo ria ka chanin ading ta hluaya sailian kapa sa kuaka lalni na din mun ichel ve ni maya chu po fin rol chuin ten om taka I hlo chu helal na tlang hi kan ot chete lo ro pui na te ro hlu te aya poimo hi thil tam taka omani ti shaturin fin kher kamamo lo ve imi sing pui te laka ichet dan hian ala volet ngai don chati hero ati ta piep mai sailiana po chu ding ve thuain akhang lang chu nang me chia ve mai khan min vaza lo ve tile achip sama tha maruala chuta lal in chunga tang chuan nuk chuakin ngurkima po chuan danalo tum ve poka chu sailiana pasal tha ral bila chuan lo dangin ani po chu an soi sak chun zoma lalmuala chuan phuar betin sailiana chuan lal sailiana lu sei tlang op khu alal ro pui ber ni tur ma hian tongkam indu tuilo boka in chan tur chu kai hian kapedon sewani ti in thing fak pakhat chu ahan ban thuaya sailiana chuan afa te khazu khruai te u han tile ri in reilova ngurki male than sangi te fa pani chu lalmuala an lo hruai chuaka upazok than khu mi chuan anu chu pan phei thuain an fa panaw pang jok po chuan apa chu apan phei ve thuaya sailiana chuan man bet te u heng naw pang te hian an nu le pa te rong taka ka thatlai hi an muturani than sangi kha handin ti ro le athuamin bel zong khali sakvek bok ro ati talung lunga chu tak chulung lai a chuan a hria in a mu man tatlat mai le pasal tharal bila chuan than sangi thuam chu phel mai a hamtuma tlangwal pani chuan akut le ke a loman be sak ve bokin chutia an in chai buai lai tak chuan fei pakhat chu an omna lama chuan aron thlok phei ta fuwa feidang chuan aron zui zat bok chun zom zel tur